Ole tun tuma hian thlalak ami kan duh zawng ani emaw kan duh zawng ani lo emaw a tih bo dan a tih reh dan kan sawi dawn ani thlalak kan insa atanga photoshop ah khan tichuan a select all sam nan kan han zoom deuh hlek ani a tichuan hetah hin lasaw tool ah khan polygonal lasaw tool zawk kha kan select dawn ani tichuan thlalak kha tlang ah khan luk thei ang berin kan select anga video ai chuan kan han hman hmawh deuh a speed te pawh hi kan han tirang deuh kan uluk lutuk lova no hre thiam dawn nia kan han select zung zunga kan select zo a kan right click anga hnuai lampanga fill ah kan lut ang tichuan content aware kan thlang anga ala awm sa mai thei bawk a tichuan capacity hi za ah kan dah anga kan okay ang tichuan kilo bo ta ni amaro chu amaw lutuk lem lova chu wang chuan tone stem toolin kan note reh hlek hlek dawn ani kan ngei maw zawl pui lai tikhan kan han note reh le ani a kan duh tawka kan no reh hnuah tikhang chef ni tawh mai